Hello, in dam vekem voina hianin Vawksa kas Chinese hawina an Siam chin an fry chin stir fry an tiang chi khang ka Siam do na chuanin kathil tel tur te hi heta hianin capsicum mania chuanin heta purun var hei hi marcha hring a color mawi turin a sen te hring te kada chuanin ta hianin onions ring I purun na mo chuanin hei hi Muanpuii I avar chi kha ni ta hei hi chu du chuan a tel thei ama sem ni chuan an tel vak lawa chuanin hei hi black pepper a hring fresh ngat hei Vawksa ne na in rem to pani chu chuanin heta kakat sa ang hianin I kakat dan hi in lo chin chia don nia ti hian a zoom zongin hetia kat hianin a lang mawi bik ani chu chuanin heta hianin capsicum heta hian kakat sa hi in hmu thei anga hei a tung zong kakata hian a leimu hi ka pai veka chuan tian hei chu nakina kan kat ve langa chuanin tuna hian green chilli hei chu mani du dan pawh na kat thei chuanin purun var hi ti hianin den som angai lawa purun var hi ti hianin a te ni chuan a laiah kan phel phek phek anga tian chuan hei hi purun hna kha chuanin hei hi chu ti hian kan mal thlanga a pum to pon a thak theia den som purun var ne na den som hianin I a ol sam bik ani hei hi chu ti hian kan dona kan hma pon a chan lok theia khati zong kha kan man tur chu nia chuan I Vawksa hi tian alaya kan kat pop pop anga I a rei lo nan kan chhum phatanga ka lo ti lang le zelang o ti hian marcha hi sa ka kan mai marcha hi a hran pain ka kang don ani ta hianin gas ka on to a tel lawak
kan tur ania ti hian hei hi I hetia ti nge hian a thani chu ma se a pe lo chuanin a poi chuang lawa hian kakang nim sat dona a sop don bok ani chu ti hian a tui bok ti hianin marcha hi lo om phot sila chuan heta hianin black pepper kha I thiang carrot sama I chuanin heta hian kan Vawksa chhum pawh kha a in ready to ta ti hianin I enge la chhum min che lo ania ti hian ka steam sok ta chuan I ka kat le vek anga chu min huwa karon chhun zom leang arim te poi hi che hetia kan ti hian a tui bi ka ole ti hian Vawksa kha kalo zai vek to ta a chuan kan kang to dona Vawksa hi a thau sa wangin tel tamangai lawa ka tel zat ma se a quantity kha tlem atama wang kan label shedang e kalau thak ma saberanga purun hi purun var purun sen hi chu ka tel ve mai tel lawa aya tian hei hi chu ala sa kan telanga onion rings se a sen chep thlengin kan lo nga kang chi atok tur kha kanga dark soy sauce hi kalau tel sa ang anua po tel thei thawa hei hi dark sauce hi Vawksa nen a in rem bik to pani chu ang tu na chuan Vawksa kan lo thak chuanin heti hin china hmarchapui kan kat kha
chuanin hei hi oyster sauce oyster hi a thlum deuh suka bangin du dan du chuan a tel tlem thei ma se voksa hi tam deuh bang pati tam deuh yang kan chok le anga hete hi poimo lutuk hei hi thing marcha khania a hring chi nia I aro po tel thei ati rim tuya voksa hi eya nuam bi ka ni chu hei ari ming ei lo ani chu bo hemi kan tel hian ti hiang an chuang anga a finishing kan lo ti lang leang an kan thil siam kha kan lo en chinanga hian alo in ready to a sen chepa chan I atop na tan hei purun na kan thlakang hiang kan lo temang hei kan thil siam kha kan lo ei chinang tui a thak dan te a sauce te nen engkim an rem velvet a thau tut pui tok thil mix hau kha perfect am next sa ka siam le tu ngon soi do nyang tui lut tuk lo siam be ro bye bye vek u